Classic Mizo recap thil tu chungzu te che beleve kule voina chuan anime mu nom MMA that not kanong khoi don MMT production kha chona khoi to thawa ma se kim chang lo da wati wangin enge cover tu tam tak po cover lawa episode samthum pasari amalte tengron ti dona episode ni te tengron ting ka te ma se season 1 chi anei wangin amalte tengron ti dona the subscriber ka mo lawa khong takin lo subscribe lo la ngai lo la ma po lo ngai lo ula the subscriber na hi Mizo ma pontam ma emi hi kama mo ve sri lawa an lo chuan that channel ka nei ringot dona chu wangin le subscribe thelo mero na kina en cheng ula ka channel ve khain du join subscribe thelo me donia tran tongole sin in tran na chuan thi na lel pa sirigami en ti mai hi kan mu theya ani chuan thil hi uluk takalo en nge ngai tu zokhi ang leya abul vela chona thren te ho chu engomani in film na tel chuan an lo oma ti chuan sin chu college no pang pakhat light ti ming pu wa chuan akala ani chu english class a chona lo thuwa abul vela chona thren te ho chu anje ti tu pa ngai sakwak lo chuan an lo in film mula anje ti tu pa chuan light chu Japanese strong pakhat English a translate to chuan thia lei chuan hu phur mi lo chuan chu cho translate ngala afing zia kan hre thei ngalam lei ta ho lai chuan chutlai vela news ronin puanga tol that tu tam to zia ta chu hria ti chuan rik nen chuan kan khovel hi cheto ni hi chuan ti rola khovel pani khai khin na chu kan mu theya nikhat leita an school lo thulai chu lekhabu pakhat lo ta thlai hi muwa ani chuan school ban vele chuan mi zong chung ti turangin ava in ngala chu chu tuma chuan an lo lawa aum na nga ya chuan lo umrenga chutlai chungan en chu e lekhabuwa mi mingi zia peng chu an thi nga lang ti chu len zia ka lai chuan preng me me anga in ada kalsan chu tuma ma se athlu ka chuan atak po ni theisin alemani thei ti vel chu in sul boile na sa hleya chu wang chon atak nge lem hret nan a hon taringota ina tleng nuwa achunga han ena a page me sabira chon ti hian len jeka hele khabu a mingi je pieng chu heart attack wangin an thi nga langa second somli chung te in an thi dan hi idu du dan in control theya an ming zona an thi dan tu reject telin ti chuan an mingi je pa khan itluaka an mel kha ingai to tel turani ti cholen jeka chuta achan po chu in pele ngalin an mel tel lawa izeri ngot chuan khati mingpu mitam tak pon thi pa theini ti chu ain jek tela lai chuan prank me tur chuan atak mama an pe me ka ti chu alo thia ti chuan lai chuan news a hian mi pakhat criminal no pangtam tak school lu na lut naupang le zit ti tu te mana police te lu phal lawa alo lu ta peng ka phlum mi chu a muwa e pa hi ma pon dora rok to ti chuan lo soya chu pa mel le a ming chuan on talang chuan lai chuan aziak ngala second somni nuwa po engma thleng lo ta ka chuan tv chu off atuma ma se off ma che chuan naupang le zit ti tu chuan on tlan chuka police force chu anan tlan lut vele ngala news reporter tabula chuan kha criminal kha atl top ti chon seya heart attack wangin ani du mel lemai ma se avai khat na chawani wang chuan lai chon ala ring theilowa tuk jinga chuan school chu kala school a chuan a student puite te boy train mi pakhat hi muwa chu pa ming chu ka jek mai do mo le ti lai chuan kam hret te ka jek tur ni lo ti chu athlo ka chuan ron omle ngala sirigami khovel lampanga chuan sin chu kallia riuk chuan a thren ta bula chuan ka date note ka thlau chutia a thren ta ho chuan inge le nang hi boina vela hin in nam noi pe le nal ti chuan khuitlangi ti tlak ti chun zota mihring khovela chutia date note dang poila nei kha kha ring mai ta chen ti chuan riuk chuan pakha jok po ka ma molom ti pa chuan mihring khovela chuan akalta ti chuan zan lampanga laitelo ho lai chu biker gang ho hian mai che pakhat an lo ti boy lai chu muwa chuta dor chunga lu chuan an leader chuan ring tak mai hian a minga seiri chu hria takuyo shikamaru churon ti waka lai chuan dor chunga chuan a ming chu jek ngala
spelling tam tak chuan a ziaka ming spelling dik taka hret lo wangin at sira chuan traffic accident chu ti tela lightin a zia zo hnu deuh lok chuan hmeichhe chu an laka tang chuan a tlan chhia an leader chuan a zui ngala ti chuan motor hian a ron sup popa a thi chhun zom ngala light chuan a ring thei deuh tua ti chuan zan khat light te ina ho chu anu chuan an exam result alo zota light chuan a pe ngala ati thaber ti hria anu chuan loman engemoni iduem ti zo chuan loman ka du lo ka du chu ka hmuto ti pa chuan a room a chuan a chawa a room a thut lai chuan lekha bu a chuan ming tam tak kan hmute a chu lai chuan en pa chuan a lo nui ngek ngeka chumi anui lai tak chuan riuk chu aron lu thuta lai chuan a phu chiang lutuk chu awvakin a thal thatopa riuk chuan min hlau su kha lekha bu nei tu dik tak khakani chu tia thi na lalpa kani chu ti chhun zom ngala lai churan ding tha in ka hrialom nangma che khalom kalom nga reng che chu tia riuk chuan a heu ninga chuin khateng min khamo khovela hian alo tlamun ve to viewa ma se ni khathil to ka teng ming jek thei chu nangma che chhuni niam chu tia lai chuan ama che hi amma tang toin that note nei tu ani lo ti jo hrathiam ta lai chuan rik ne na chuan kathil ti wang hian nun hroi tur nung kal to mi ati chuan riuk chuan ni lo ve ti chu lo suya lai chuan ani hele khabula turin mi local ti zole chuan riuk chuan ni lo khovela tlak rolin khovel ta ni ngalo in mihring leilung ta hi ni ngal ti chu hrila riuk chuan vanram le meidi le kal theilo ve dona det note imang wangani ti chu hrila lai chuan kapui selo ti pa chuan alo nuya riuk po chu alom hleya avoi khatna tan khovela nom em in om don ti chu hrethiam ngala